kan chen na Khawvel ah hian thil thing tak tak scientist te poina an chui chaw zo lo le an thil pi athiam lo thil tam tak alo thleng to a Bermuda Triangle thlo na le longbow ta te pawh kha tun tleng hian an lam hmu chuak lo ani tin kan chen na Khawvela tuipin riat pawh hi hmunza thena hmun nga vel chauh zir chian to ni in abak zong hmunza thena hmun sumkwa panga vel zet hi la zir chian lo ani tuna kan soitur Buga sphere an ti mai pawh hi thil mak tak ni in kan Khawvel pi lama thil nung om alien te man ruang ani anga scientist na min bum na mai zok ti kan ngai thlau don ani Buga sphere an ti hi Khawvel in na mak ati ber te zinga mi ni in turuk tam tak pai tu metallic sphere metal ball mum an ti chu ani a musang ni som hi panga Mars Khawvel khan Colombia rama Buga khuwa a kopum pui mu the turin mak tak main zigzag petran in ron khlok wala anu loka aron tlata ani hetil hi UFO chanchin ngai na tu te tan le scientist te ta na tun thlengai soi ho le tur la tling reng ani he Buga sphere hi aron khlok wal vel lai khan tun lai kan thlo thei na man thin ti anglo takin chak tak main zigzag petran in a thlok ani ome atlak na mun leile anim te chu aro ngal feka Khatam takaliam nu po in him reng atau le thei to lo ani radiation nu ma eng ma mu ani lova ma se scientist te chuan invisible energy tlang na huna tui zong hi provek thei tu engemaw ha om nge an ring thlat ani he thil bol mu mak tak mai hi laboratory a ten han en fi thina ri chi sang le rimak tang dang te han ngai thlak pirin engtin ma om lem lova ma se ti thu thang le video dar call vela tanga an ngai dan ti dang lamin Sanskrit mantras te le Vedic chants ten han play chin chia khan nge thil mum mak tak mai hi aron che a thom zoi te aron chu thin ni in an soi he thil mum mak tak mai hi mi thiam te soi dan chuan kumsing ka sang ni zanga vel lai upa ni in an chu ta tin he Buga sphere an ti hi apon lama kilna hnu ma emo inzom na hnu ma emo eng ma om lo ni in an soi bok scientist te mak ti ber mai pakhat chu ari na in thlak dang lam reng lai hi ani ome atira chuan pawn som poruk vel le kari ta ni a ma se anhuwa pawn som hnia te pawn som hni panhia te aron rit chho tial ani theory pakhata phei chuan he mum mak tak khian alien technology anga gravitational force thunun na khol hmana wangin a thlo lai chuan a zang hle a khomola omtak nuwa automatic in a insiam rema ari na apa ngai le tamai ni in an ring he thil mum mak tak mai hi thir hlang apon lam mum pul mai ani a ma se achunga han scan meu chuan Khawvel mi thiam te an meng phok na sa hle mai achung hi layer pathumin a in thu a alai taka hian chip ang deuh mai a oma chu microsphere te tak te som pariat moi tak main an hol chuak vek ani he thil mum pon lama hian engtong nge ani hriat lo kutziak le circuit board in rem ang deuh mai Khawvelina kan na hriat ngai lo kut chuak unknown symbols a inziak rui mai bok mitam tak chuan Khawvel pon lama tanga ron tla alien probe ni in an ngaia physicist dang te ero chuan mi hring siam technology thar fi na le art project ro pui tak ani an ring thung engpo chuni se Buga sphere hi tun laia kan physics hriat thiam na pia lama om science le hriat thiam lo thruk ro pui tak chu ani phot mai nang enge ngai dan ni ve le